Buin hi ni som hi le pali me sang ni som hi le patni thole ni ania jing dar ko le achan ve pel lek to a hian durtang lama changa bong kon lama kal still al mera full pick up pakhat hi helai munain ache sual lau mai ani ache sual dan hi amak ang renga ti hian durtlang lama tanga chuk thla hi he ta hian ko panga hian ti hian in atlan lo na ta hian ti hian a in bin thla ani akhal tu pahi tlem hian ana deuh hleka maro chu ngai to am lu to ke ro ani lo ani thil phur te pawh hi a chet hne viawa ang rengina a motor pawh hi a che deuh nual ani bao ran lâu tu motor ni zoram still uwa kan ti a phải thu cái lẩu mò thôi chứ qua cái gì con cần game phát phải chứ ta hian na lo na ti hian anh pin kha ani driver po angai to om ani to lo we